chung kwa ti lawa in lei chin a puimo ber chu Inthian thatna hi ani arin oma Bible po hian Inthian thatna hi voi engmo za ta soya hei mizo te hi thian ngai na tak nam kan ni a thian po kan nga em ani chuti rual chuanin thian te ne na kan Inthian thatna chhawm nun dan tur ero chu inzir tir na emo kan soi khat em te zinga mi ani a atlang pui thuin Inthian thatna kan ti mizo te zinga hi chuanin ngaya in nei le tive tu renga in ngai na tuai pot na hi tlang pui ni chumi ani wangte po chu ani ma na thian nga si amero chu thuru khril ngam na turte har sana top kan to hun po a kanin nga ngam na tur thian ang hi nei lo kan tam hle in hi a hriata tin chu maila ni lowa tunlai generation thar kan ti hang gen z kan ti te zinga phe chuanin social media le virtual khovela thalai te nung to a chuwang chuanin income tak tak na Inthian thatna ai khan hi ral khata tanga in biak po satliang hi atam viau in hriatani chutiang khovela kanom tak awang chuanin Inthian thatna kan ti te po hian hlutna anei taloem o ti mei turani atun ma mi zo te khachuan thian bul thian sabeng hle te an nei thina khang ang chi te kha thuk takin hi an thian dunin kara kharan nei thina tin tun ma mi zo te khanin an thlan uluk em mai chu in nei na a thian an din pui tur ang chi te kha ani a tin Christian kan ni nuwa Christian na po thian in nei na min hriat pui tur ang chi te phei chu uluk taka thlan an ni thin a chan chu in nei na min din pui tu thian te hi chu kan chiat a that po a nu pa in tang then po a hi vu azom le tu sui zom le tu tin chiat that ber po a dom kang tu khang ang kha ni tura ngai ani a ma se tun lai khovela chuan heng nu pui pasal kan nei nia thiana ta na kan bula ding hi du tlema mai fai deute tlema anei nung deute le arem chang te hi kan fom deuh mai ni te po hi na hriat to a chuwang chuan thian hlut na tak te abikin min din pui tu in na min din pui tu thian te po hi hlut na chang hi kan hre to lo mai ni lovin hi kan thlan don po in thian tak ni lo hi thlan te kan jing time o ti mai tur hi aron ni chhota a chuwang chuanin tukina hianin thian thatak nei dan le kan thian te ne na in lei chin na chhawm nun zel dan kha Bible ina azirtir dan le Christian khovela ani dan tur hi soi hawila zir ho mai mela thain ka hria achan chu he zirtir na hi kan soi khat em pulpita te phe hi chuanin kan soi khat view na rin amar chu kan nu ne ro chu alu thuk em loi sia he Inthian thatna chhawm nung zel tur le Inthian thatna hlotling tak mai in pei zone te na thian tha nei thei tura poimo ber chu mangai na le indo ton na in kher ton na hi apoimo em a thu fing te a khanin bung som pasaria khanin thu fing de bung som pasari chang som pasari khan heti hela lo tia thian chuan englai point a mangai renga mang anni atan unawa piang ani ati Bible in thu fing te thian chuan englai point a mangai renga mang anni atana unawa piang ani ti tunlaya chuan khothat lai chawa thian tha din mun tha chau kan chan lai thian thai an tam em to mai ni amar chu Bible thian ati thian dik tak kha chu tigeti a mangai renga din mang anni atan thian ani ati chu wang zon hetilaya thu fing te bung som pasari ina aron soi ang hian thian chuan a mangai reng dilai hi apoimo em mai ni thian tha nei tur chuan kan thian te kha kan mangai reng apoimo a kan engamo chang chawa an that lai chaw mo kan chunga an that lai chaw emo ani lopon din mun tha an om lai chawa thian tha ni tur ni lovin eng tik lai point thian chuan a mangai renga ti chuwang chuan Inthian thatna vongnung tur chuan kanin mangai tlana kanin ngai sakha poimo em ta ni
thian intivesi thian ten har san an to laya te sumle pai din mun har san om laya I thian te chom nun tum mi alo chom dol tum mi alo thian te puk tur nei mi alo thian te semve tur nei ngai mi alo te hi chu I thian tha ni lo thian dik tak bible ina thian ati heng ang thian dik tak te hi chu mang an nia ta na u nawat tura pathianina asiamani a tin in mangai reng tura adin te kani chu wang zon thian tha te chu in peizon tlang tur in chom dol tur mamo na zona athe ang chen chena in chom dol tur kan ni ti hi kan thei ngil lo hi atha em em ani ole thu fing te ave khan mung som ni pasaria khanin chang ruka khanin ti hian alo ziak vele a in chiar le te ang thian min hliam na chu ataka mel ma min fo na ero chu aderani ati thian min hliam na chu ataka helai hianin I sap tonga chon uns hliam from friend thian te tang hliam hi chu can be trusted ati chumi omzia chu thian ten na tak tak pon kan dik lo na an soi mai thei thian dik tak chuan thian te kha a fak der hlor ringot lova a thalai chau a soi lowa thil diklo an ti chang khan e thiana hi a diklo tisu ka atingam thina ni mel ma ina a fo na kha chu mo mel ma te that derna thian te ni lo that derna kha chu I arin tlak ni lo ti tuna bible chang kan share zo tak che khan amai ro chu thian te na min hliam na hei kan thian te hi chuan in thian dik tak chuan kan mel manglai te kan nung chang dik lo lai te kan thil ti dik lo lai te min hril ngama mo tin min correct ngam thina ni kha kha huat mia lo turani bible chon kha rin tla ka ni atiani chu wang chon thian tha dik tak re duem thian tha dik tak chon I lom na siam reng atum ngai lawang chu ai chuan nang ma mela ba lai te mo inung changa fel lo lai te in chung ko adik lo lai te kha siam that ani theinan a hril hrengai lawang che thian der kan that lai chawa thian ni thin te hi chuan min fak ringota mo tin kan that na lai ringot an soya ma se kan chia tak na lai chu an soi du mi lo thunga amai ro chu chia than tok chia din mun thalo han om khan khang thian te kha chuan min kal san dai hre lo thinin chu wang chuan thian dik tak chuan I mai ba la soi hre lo wanga inung chang thalo lai a hril hrengai lo wang che ole thian dik tak nia kei chuan ka hriat ve chu in za ton na le in pom ton na mo kan ni na ang anga in pom tlan na hi thian dik tak ni na a ke chuan ka ngai ni kan du zong in ang lo mai thei kan ei zon na ai nang lo mai thei thian tha chuan I dang lam na I fel lo na I tin lo na te kha a muanga siam that che atumang ma se in siam that thei talo po ni la thian atan apom thawang che mitam tak chuan kan thian te nia kan hriat thin te din mun thalawan om hian thei ngil dai kan ching thei ngil mai po kan hre lo thin amai ro chu thian tha dik tak te hi chuan eng ang po in rapialila eng ang po in kalpel sol maila thian ani na kha bo ngai chong lovani khovel miten mitra anti te chau hi kan thian te an ni reng don lo ma se thian tha ni tling I du chuan I thian te kha I du lo zong lo ti thin po ni sala ka thian te hi chu thenom khoveng te na an mu fel lo ani lo pon khovel mi ten le khovel dan poina mi fel lo a chiar zel tang tlak hiala sarkarina angai poni me asala kan thian ani jon kan thian ani na kha abo thiang to lo an fel lo ber lai poin thian ani na kha kan pom turani chu wang chuan thian tha ni na chom nung tur chuan hi nechina kan soi tak rang te kha apoi mo em ema chumi ba ka
poimo le em chu thu fing te bung som paria ta khanin chang som ni palia khanin kan hulia kan share le lo ka nge thu fing te bung som paria chang som ni pali thian tam tak siam chuan mani in ti thiana a in siam ani amer chu u naw ai nge jok thian an om thin ati thian tam tak nei hi chu arin tlak lo thin chu wang chuan thian dik tak u naw tluk cha tarin tlak chu an om thina chu ta tak chuan thian te laka hin kan rin omangai ni min kan bula kan thian te an rel hle the hi chuan kan thian te laka kan ril ru adik lo ani vek po in siam that kan ngai hle thin ni thian dik tak te hi thian dik tak kan ngai te hi chu kan bula min an rel thei lo a chan chu rel the na tur chance kan siam sak ngai lo ani tin petera lekhaton phan bung le chang re ta khanin mangai na chuan sual te kha henge ni a hlia khu thirani ti kha kan hmuwa chu wang chuanin Inthian thatna hi mangai na lo ni ta ga chuanin in ngai dam na kha tel ve turani thian tha in kara chun in ngai dam na hi atel nge turani tin hebrai bung thum chang som pathum a khan thu ngai nom deuh me hetila hianin kan hmuwa hebrai bung thum chang som pathuma khan voin anti chung hian ni tinin in fui ton jok ro chuti lo chuan in zinga mi tu po hi solbum na ti khovin in omda ange ati po in fui phur ton thin ro ti ani hebrai khan thian in thian thana chom nung turte thian tha dik tak khria na ta te poimo ber chu thian tha dik tak chu anin fui phur ton thin ani anin fui phur ton thin ani chu wang chuan thian te chu in tran pui ton tur kan ni in fui phur ton tur kan ni chu kan in thian thatna chom nu na ta a tha em ani tin amosa khanin bungthum chang som pathuma khanin la hianin thupoi mo de mai kan hmule a amosa khanin amosa bungthum chang thum an in rem chau lo chuan mi pani an kaldun angem ni an in rem chau lo chuan ati hetilai bible chang ran zilai zir tur kan nei chu thia in thian thana chom nung tur chuan kan ngai hlut zong te kan du zong te a in an ve hi atul em bokani chu ban chon mani du zong ringot ni lovin kan in thian thana kan chom nun don chon thian te du zong te po kha kan ngai poimo ve angai mani du zong chau ti tum thian ten min zui reng se ti bik te chu an nin om wat thin tin achina kan choi tak ang khan thian in thian thana chom nung tur chuan har sat chia thata in dom ton kha poimo le em bokani ole he khovela hian thian tha kan tiang hi om thin ma sela thian tha dik tak engkim kan thil ngam nang ji chu hring nu na hin aron kal tam lo ni chu wang chuan thian tha imang an laya nem thin tu che har sanai to laya khai kan du tu che inei ani chuan hlut hlero khatiang ka hring nu na hian aron kal tam lo ani o thian tha te chu alang theya hanin fiamin hanin nui bokin hanin nui so der ver thin maila ma se kan chiana tur lo thlen chang te min kan chiana tur min rel chang te hian kan thlawang an ho tlat thin chu wang chon nang poin I thian ne I riat te kha chu an thlawang ho tlat ro u naw tluk zeta ngeta pathianina in leichina asiam chu thian ani chu wang chuan he in thian thana hi pathian atanga chuak ani pathian chu mangai na ni in thian thana kara aleiril berpo hi mangai na ni chu wang chuan thian tha nangma dom kang thin tu chei nei chuan hlut hle ang che lalpan mal min som vek ro se amen